Hun tha min petu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Amen. Kan zaiin Bible kan chhiar rual dawn nia. Thufingte bung 15 chang khat atanga chang thum kan chhiar rual dawn nia. Thufingte bung 15 chang khat atanga chang thum kan chhiar rual ang. Thufingte bung 15 chang khat atanga chang thum kan chhiar rual dawn nia. Thufingte bung 15 chang khat atanga chang thum kan chhiar rual ang. Thufingte bung 15 chang khat atanga chang thum zo kan zaiin chhiar rual ang u. Chhanna nemin thinur a ti kiang thin a, tawng huatthlala erawh chuan thinur a chawp tho thin. Mifing lei chuan finna thudik a chhak chhuak thin a, mi a ka erawh chuan thu a thlak a chhak chhuak thin. Lalpa mit chu hmun tinah a awm a, thil tha leh tha lo a en thla reng thin. A thu kan chhiar Lalpan kan zat a, mal min sawmsak rawh se. Amen. Amen. Kan kan thiante thara te thian zo khan zai thei dawn em le? Em. E, a tuk zan tan a aw. Ni chuan le kan sermon mawp mawp mai ang. Lalpan min hmu tih thupui hmangin Pathian thuchah kan ngaithla dawn a ni. Lalpan min hmu tih thupui hmangin Pathian thuchah kan ngaithla ang. Zing kan han tho i tho tha em? Aw Lalpa zarah tho tha. Ka tho tha tih mai ai chuan Lalpa zarah ka tho tha e. A va han pawimawh tak tih rawh u. In vengah ruah sur em, ruah tla ve em, a tlak lo ten a chho dawn em ni? Chhanna rum lutuk. Upain an sawi thin, tawngkam tha in sepui a man a ti a. Chhanna nem kan tih hian nem nem lutuk thluk lampang a ni lo va. Inngaitlawm tak leh zawl dawh taka Kristian nun dik taka mite min zawhna chhan leh tih a va pawimawh tak em. Engvangin Lalpan min hmu a ni. Lalpa hming sawi ram rawh se. Amen. Khawi lo i kalna ah in lo inkam hnial, in lo insual pawi engemaw miin an puh che a. Pawisa an thla va an dah emaw, an dahna an hre lo va, an phone an dahna an hre lo va, ru ah che an puh palh che a. Helai ka phone kha i la ami? A awih awm lo e, thil ruk a hmang ami? Mi ngam mi? Tih nghal mai ai chuan e chutia mi phone ka lo hmu miah lo an zawn ang chi te chhanna nem tih ah hian a thluk a solfa lam a ni lo kan bula awm te leh min be tu te leh kan chenpui te inngaihsak tawn hi chhanna nem chi khat a ni a. Kan han vak chhuak a kan rawn haw, Vainia pawh bazar lamin min rawn phone a, i rawn chho hman angem? Chhun a chhoh ka tum a, rem thei lo, rem thei lo, inleng neuh neuh khan lo kal hianin min hip sak a, hman ve leh darli velan scooty kha ka hawh ta a, la nei hek lo. Tichuan, ni leh chan ve chuan haw ngei ngei ngai te darkar chan ve chiah ka hun ka nei a. Bak leng ka tlan a, darli leh minute sarih velah ka chhuak chiah, minute 30 pawh ka nei lo, minute 23 vel ka nei a ni. Kan kawng lah a chho ilh kual vel si a, a chhuk thla lah chu Seipui ho dan takin a chho lam lah a dakin a dak a. Chhawk lam lah hi a kun leh bawk si a, an ni Seipui ho chuan an kawng chu va chho ve an ti lo, an kawng chu a dak mang e an ti a, raw an sur a hei a chiau liau piau kan ti e a nem zo kan tih theih an ni chuan nem an ti lo, hei an kawng zawng zawng a hmin zo an ti a, Seipui tawng hi chu tha ve khawp min ti hlim a maw a ni maw. Mi in kan ruk lo pui ruam min puah. Nem taka chhan hi chu thil harsa ve tak. Kan vawih lo vawih a min puh mahna maw insual kan nap a. Mahse, Pathian fa Isua thisena chhandam kan nih avangin e pawisa i sawi chu ka hmu miah lo. I phone i sawi chu ka hmu miah lo va, han zawnpui ang te kha thil ti bo tu te han ngaihsak let kha chhanna dik a ni, chhanna nem a ni tih vawiin a zir thar leh ila. Vawinia chawhmeh bazara min pe tu te min pek laia an ni zawh ropui ka tih chu hetiang anga i kal chhuah i haw hian i campers leh in lamawm ten an hmuak che em min tia. Min zawhna khi chu nula ka la ni bawk sia, pasal fanau hmuaktu ka nei si lo va, a ni ang ka tia. A dawt leh a, E khai, a pawimawh lutuk kha kha kal chhuak te haw lo hmuah lo chu kha ang chi te, khang kha kan subject ah kan zir a nia ka ti a, a va lawm ang ve. Kan chhuak a, kan haw a, hmuaktu kan nei lo te kan hah zual e tawh min tia ni i ka ti a. Kei chu min lo hmuak zel a nia Lalpa zarh hei hi subject ah kan zir a ring tawh nunah kan ngai pawimawh a, chaw ei lai ten phone te kan la ngai lo va, chenpui te eipui te kan khawsak pui kan chawkil pui te kan ngaihsak let chu chu kan subject a ni ka ti ta ka chhang a, a ka rawn haw min lo hmuak a ka min lo chhawn te kha rawn hmu sela video live hial ila ka chak a, Isua vangin chhungkua kan ni tlat mai a, kan inngaihsak. Kha kha hmangaihna kan lo ti phone a ni a, ringtu nun update na tha deuh mai lo ni. Lalpa hming fakin a maw che. Engvangin nge kan inngaihsak tawn a tul Lalpan min hmu. Pulpit a Pathian thu sawi chauh a ni lo, maihvawn a solo chauh a ni lo, Hallelujah dur dur tawngtai chauh a ni lo. Chutiang hun lo zawng biak in lo zawngah hian kan ringtu nun hi uluk leh zual tur kan lo ni zawk. Engvangin Lalpan min hmu a ni. Lalpa hming fak in a mawlh se. Amen. Thufingte bung 15 changkhat kan chhiar ah chhana nemin thin ur a ti kiam thin a, tawng huat thlala erawh chuan thin ur a chawk tho thin. Mi run luih tlat te hi tha lo va, mi chhiatna sawi reng te hi tha lo va, mi te hi hmelchhia tih loh tur, khum te te hi en chiang ula en chit Chit ul a hmel hi a fuh deuh deuh a kha. Aw ban a phar leh mai a rilru te hi hrisel a nia aw. Kan chaw ei laiin guitar nen min lo awi a kha. Guitar pawh a lo thiam a, vai dan pawh fuh thlap. Hum te nun te hi en ila. Ni hlah tih pawh hi ama zarah ni hlah tih hian kan nui deuh deuh a. Mai mai tih te hi a hmang thiam em a hun takah hian Kiman khum te hi a tawng thiam lo maw ka ti a tih a tawng ri che in a tawng thiam maw ka ti a mai mai min ti a tia a hmang fu khawp tawng thiam kan vawi lo kan inpuh pawh hi a na a ni kan nih lohna kan inpuh phei chu a na a. Nimahsela, Adama bawhchhiatna kha keini va ei leh Pathian thu kan awih lohna pakhat mah awm lo. Pa rilruah Adam avangin kan bawhchhe miau a. Ka inkung kaih lo, ka inthei ka ei hleinem, ei phal loh thei kha a chhia leh tha hriatna thei kha ka ei lo. Adama leh Evi te chauh lo an bawhchhia, kei nen kan inkung kaih lo a tih theih lo va. Pa lamah Eden bawhchhiatna vang khan Pa thin a rim tlat inthen kan ni tawh a, Eden kawng kha khar a ni tawh. Fel leh that avangin vanram a luh theih lo. Nimahsela Lal Isua'n chatuan daih atan min chhan tam a. Isua thihna leh a tho leh nun chuan Eden kawngkhar a rawn hawng leh ta a. Lalpa hming fakin awm rawh se. Kawngkhar tak tak a inkhar a inhawng leh tihna ni lovin, bawhchhiatna vanga pa rilru inkhar tawh kha Isua thihna vangin pa rilru chu hawn a ni ta. Hallelujah! Hallelujah! Pa ber, kan Pathian ber a inhawn tawh chuan, Pathian berin min ngaihdam tawh chuan a tawk lutuk. Kohhran emaw mihring emaw tu emawn an ngaidam lo che nih pawn Lalpa'n Isua vang in ngaidam che. Kha ti mai khan a ngaidam che. I zui rui leh rui lo, i thil tha tih leh tih loh Lalpa'n a hmu che. Min hmu. hmu chung chung hian chu kan thil sual tih ai chuan Isua thisen kha a lian zawk a, a kg tam zawk a, a kg rit zawk a. Patla ah Isua thisen leh keini kan sualna an khaikhin a an dah a, Lal Isua thisen kha a kg rit a buk a rit daih zawk a. Pathian mi fukam rawh che. Chu buk lungkhaina patla chu tuin nge vuan? Kan Pathianin a vuan tlat a. Mite ni tling lovang, nang chu i ni ve lovang, i piang thar tak tak lovang, i rei daih lovang an tih che pawn a pawi lo. Patla hi Lalpan a vuan a ni tih hria ila, kan tlinna chu Isua thisen avangin a ni tih hria ila, kan tlinna hmun tak chu Kalvari High Court pa rilrua mitling kan ni a, Pathian fa kan ni. Pathian hming fakin awm rawh se. A tawk lutuk kan in en thin ang, kan tling lo. Kan chairman pawh zauh pawn min teh anga ka tling bik lovang, kei pawn ka teh anga ka tling a tling bik lovang. Kan zavai kan inteh vek chuanin teh tlin kan nei lovang a, teh tlin loh pawh kan nei chuang lovang a. Kan inteh tawn vek. Nimahsela mihring dana kan intehna kunia te, ruler te, pencil te leh buk lung zawng zawng aia teh tu pawimawh leh tling ber leh rinchhan tlak ber leh Tlo ber chu kan Pathianin min tehna Isua hi a ni. Pa lama kan tlinna chu khawvela ruler lampang a ni lo, kunia a ni lo va, kan Lal Isua khi Pathianin min teh nan a hmang a, kan tling tlat. Lalpa hming fak an awm rawh se. A tawk lutuk. Lalpan min hmu tawk alawm. Mihring an hmu lo che, mahse Lalpan a hmu che. Mi ngaih chuan i tling lo a ni maithei, mahse Lalpa min tihtu ber mitah khian kan tling tlat. Hallelujah! A tawk lutuk, a tawk lutuk. Kima anga Korea body nih kher a ngai chung lo va. Heti mai hian kei leh khum te te ho chu tawi deuh hlek mah ila, Lalpa mitah kan tling ve tho tho, a tawk. Zir angin sang ve lo mah ila keini khum teh nen hei eh ani hi ka nu ta tur dik tak a ni. Income chhuah rawn kan chhuah ve thei tho a lo. Zir a sang em em a, thil sang ban tur chuan zira kan ti nghal mai a. Mahse kei leh khum teh chu a hniam lamah chuan min mamawh ve leh nga kan kal pawi kan kal a ni lo kan insawn a sawnin kan insawn keini. Aw kan insawn. A tawk lutuk. Khum te nuna entawn tlak em em chu hun hi a vawng dik. A pahnihna ah a chawi te hi fel em em. A ei hun a thlen hi chuan a thutna hian rawn thu chat. Keini chu nghah fe luah pawh la thu lo te kan awm leh a. Kan intehna zawng zawng hi a tehtu pawh kan inteh tling chuang lo va, mahse min butu Lalpa khian Isua avangin mitlingah min puang tlat. Pathian min fawm rawh che. A tawk lutuk, a tawk lutuk. Khaw pakhatah pathlawi lak em em a awm a. Kei tih lo chu thlawi pathlawi vek maw? Khum teh leh kei hi ni maw? La single chu. An teh fuh leh tlat. Nova hi chu a la tlangval ni lo mi? Nge ruk te lo pathlawi nge? Ka tlangval maw? E nula tlangval pathum kan awm. Thar hmeltha pawh hi nupui lo nei tawh maw? Nupui ka nei te chhuat pawh phiat tha paih lo chu chi nang ta rawh aw. Umm. Kan tling lo vek. Zaninah heti hian ka sawi duh. Kan tlin lohna lam hi en lovin kan tlinna te hi i en ang u. Hei hi pawimawh em em a ni. Mi huat zawng taka tawng te ngei awm deuh mai ni mi pakhat in i sam a kir ni maw i sam ti kir la an hmeh lo lang ti chuan sam kir in ka piang a ka duh lei nem chhan let hi ka chak lutuk a parlour ah i sam kan ti kir sak ang cheng a thlawn in an tia nuaih zam i hlawh tir dawn pawh ni la ka duh lo ve ka sam chungah hian thu nei tur ni lo kan Pathian chuan thu nei ang ka ti hmiah mai. Kei chu tham theih ka ni lo, tlawn theih ka ni lo. Thil pek tam taka min tih lungawi ten tum a maw? Ka ha se ni mai. Ringtu dik. tak chu Vanlalsailova tawng hi ka duh em em mai a, mihring te hi bungrua kan ni lo, suma lei theih kan ni lo ti tawp mai. Zaninah kan man hi Isua thisen a ni tih hria ila, bungrua angin i inhralh lo ang u. Bungrua angin mite lei theih, mite control theihin awm lo ang u. Lalpan min hmu tih hi i fiah tlang ang u. Vawiin ka nungchangah hian Lalpa a lawm em tih hi kei ka intehna a ni thin. Keimah ka awm pawhin, mi nen kan awm ho pawhin, a hua ho va kan awm pawhin mi kan tam pauh leh a nuam a. Thufingte bung 15 chang hnihnaah mifing lei chuan finna thudik a chak chhuak thin a, mi a ka erawh chuan thu at thlak a chak chhuak thin. Mifing mi a tiin a rawn khai khin a. Bible-in mi a a tih te chu tute nge? A O B chu A B C one two three chhiar thiam lo lampang hi mi a a ti lo va, Pathian duh zawng hre reng si a, Pathian duh zawng ti paih lo hi mi a. Thil tha hre reng a thil tha lo ti tlat hi mi a. Lalpa mit chu hmun tinah a awm a, thil tha leh tha lo a en thla reng thin. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. A zanina kan chairman mit chuan nula leh nuthlawi te pawh a mel ni mai thei. Khumte pawn haw chhuk chhoh chang a nula chhe lo ve tih hi nei mai thei a. Van hi zan tha ve. Ka nuneng hi pawi kum 60 ral kai tawh mahse la tlangval chhe lo hi chu a mit hian a hre ve tho. Kum 81 putarin Pi Mawipui nang chu rawngbawltu i nia a mipa lam hi i buai lem lo bawk a, a hlangin i nung dap a, he lam hi i feeling ngai lo vang a. Kum 81 ka ni tawh mahse ka rilru hi tar thei miah lo, ka mit te hi a la tlangval zar mai tih nui hi ti zek khawp mai a. Zava dik hmel em? A dik maw? E Pu Zo pawn Pu Chairman pawn a dik a tih hi mawle. Thar a dik ve hmel em? Dik a. Mipa thenkhat an ngaihawm zia chu hmeltha dan hmuh a nuthlawi emaw nula emaw mai i va hmeltha ve ka lo tawng har che a ni. Mahse kan nu hrisel lo khawp a kan nu min liamsan hun a aw kha a second na te te nupui te thih hma hma ten booking te Christmas vawk ang mai hian an lo hual sa. Then pawh chu an nupui te mitmu keh hma hma te hian Khawhar lenpuitu te kha an lo chhai vel mai zia min lo zir rawh an ti chuan a maw chuta chang chuanin an lo hual vel a ngaihawm a ni. Tuman min hmu lo, Lalpan min hmu a ni, Hallelujah! Lalpan min hmu a ni tih hi nunpui ang u. Pawimawh em mai. Lalpan min hmu a ni tih kan hriat loh chuan maw la ta mai veng te ho hi an dan lo. Tawmna zara tha an hmu leh an la mai a, pawisa miin an thlauh leh an hmu an la leh mai a, mi inhnuaia thil tla te kha an tan in ti tawh lo ka hmu ka tan ti daih zin a. Lalpan min hmu a ni tih hi i fiah tlang ang u. Tah hian thil tha chauh Lalpan a en lo, thil tha lo pawh a en. Ani chuan kan nitin nun hi Lalpan min hmuh si chuan Kan engtih lai hi nge hmu se kan duh? A hmun ho dan takin kan engtih lai kha nge min hmu ila kan duh? Midang sawina turin an mahni in sawi zet daih a, an mahni in sawina tura midang an sawi zet. Tiau rawn kal chak si, tiau kal ila tih turah vawi chu ni khaw tha se, tiau kal sela aw an ti a. Sela in tih chuan midang alawm in ti ila tih tur ka hrilh mawlh mawlh an khaw a kar nga ruk lai kan chah an hmang thiam chuan an khaw tawng a nih hi au hmun tawng a nih hi ka nu dengi te khaw tawng takin an hre suak thei chuan. Lalpa mit hi hmun khatah chauh awm lo, hmun tinah awm a ni. Lalpa hming fak rawh se. Chu kan Pathian mit chuan i Bible chhiar a hmu a, i tawngtai a hmu a, Pathian i fak a hmu a, worship a zawng zawng a Lalpa i fak, Pathian chibai i buk pawh hi Pathian a hmu vek a. I sawma pakhat dah te, i thlai chi tu te, i thil pek te a hmu a, chutih rual chiah chuan maw i phone khawih dan pawh a hmu vek a. Aw chuan chu mai ni lovin. Kan Pathian hian maw pawisa hi eng atan nge kan hman tih hi a hmu vek. Lalpan hriatfiah tir cheu rawh se. Amen. A then hi chu 50 nei pawha sawm zawk a nia. A then hi chu 50 nei pawha Lalpa phatsan tlat. 500 chu pe dawn lo re. Pu Zate kha 50 ka nei chuan pe teh lei ringawt hi ka mitthla a awm a tih mang a ti. 500 sanga kan neih hian enge kan rilru a awm? Nge Zokathar lo zin lai tiin hei kan thian te ho hi Tio ral va len zuai teh. Lalpa mit in min en reng a ni tih hria ila a tawp ber atan. Kan mit leh Lalpa mit hi a in ang lo ni mai lovin Lalpa mit leh kan mit hi a in ang lo nasa tih hi i hre thar ang u. Keini mit chuan thil mawi te kan duh a, Pathian mit chuan thil mawi a ni mai lo, a thu awihtu hi a zawng. Lalpa hming fakin awm rawh se. Amen. Keini chu alu leh vawksa ka ngil a, vawksa kan suak ang a, alu ai chuan pawisa 500 tlang leh 50 tlang dah se 500 kan la ang. Kan Pathian chuan mi tha a thlang chuang lo va, keini ho te te hi Isua vang min thlang tho tho. Lalpa hming fakem rawh se. Kan thlin a, kan thlan avanga tling kan ni lo va, min thlangtu Pathian avangin kan tling zawk a ni. Hallelujah. Kan tlinna Isua a ni. Ani chuan min hmutu Pathian khian engtia kan awm hian nge a lawm ang tih lai hi homework atan ni sela. Lalpan min hmu si a. Ka kuhvai lai ka meizial zuk lai nge a lawm ang a, Bible ka chhiar a ka tawngtai nge a lawm ang tih te hi mahni in en ila. Kei pawh khian en fo a ni tawp ber atan. Tuman min hmuh lohna hmunah pawh Lalpan min hmuh a vawiin ka nungchangah hian min hmutu Lalpa hi ka chungah ka nungchangah keimah hian a lawm angem tih hi ka in en fiah thin. Ka in x-ray na ni thin. In x-ray ve thin rawh. Chuti lo chuan maw khua var a thawh ve dawp a, hna thawh ve dawp a, a ei ve leh thawr mai ek chhuak ek leh tawp, mut ve leh tawp, thawh leh tawp chhan awm lo. Lalpa lamah vawiin ai naktuk ah hma kan sawn a, nimin ai vawiin nia ka mimal nunah ka ringtu nunah hian hma kan sawn ang e Lalpan min hmu a ni tih hriain i mittui hmutu Lalpa khan i tawngtaina pawh chhang ang che. I buaina pawh Lalpan a hre vek, a hmu vek. Tunah dik lo angin lang mah la, tunah tlawm zawk angin lang mah la, tunah mualpho zawk angin lang mah la, Lalpan min hmu a, Lalpan a hmuh che vangin a hun tiam Lalpan a tih hunah chuan maw nangmah hawtu leh ertu hmusittu te awh thamin Lalpan a chawi sang ang che. Lalpa hming a fakin awm rawh se. Josefa nun en rawh, Lalpan a hmu tlat. Rep case in, pawngsual case in zel bang zut mah sela, thiam thu sawi lo Josefa kha Lalpan a lo hmu khiau a. Josefa khan ukil rawlh tui nei lo, pawisa nei lo, sal mai ni, ukil pakhat mah rawih tur nei lo ni mah sela, engkim hmutu Pathian khi Josefa ukil lian ber lo ni a. Hallelujah! Zel bang a zut laiin a ukil Pathiana kha che lo angin awm mah sela, Zel chhungah khan tunlai tawng takin Josefa kha zel chhungah Kohhran upa hna an lo pe daih. Pathian min fawm rawh se. Khawi lai pawh awm la Lalpa'n a hmu che a, Josefa hmutu a hun taka Lal thutthleng a thuttirtu Pathian, chawimawitu Pathian khian a hmu che a. Tun ang dinhmun hian i awm reng dawn lo, i buaina kha test a mani la ni dawn a, tuna i harsatna tak kha i hlimna a la ni leh dawn a, tuna i tawngtai Pathian thu i awihna zawng zawng hi nangmah hmutu che Pathianina malsawmna a vurna tur lo ni zawk. Lalpa hming fakin awm rawh se. Malsawm kan dawn huna kan chapo lohna turin Lalpa'n sitep min lo siam a. Chakan lung an rem a, cement an ti a, an chiar char char kena chung zawng hnuai zawng a sir nen lung an kam ki a, a ban kha an cher bawr tak tak a an en chu aw. Lalpa hian ringtu te hi ding lama kan inchhuih loh nan min lo kam ki chak a. Vei lama kan tluk bah lohna turin a van tir ko hmang hian min lo kam ki a ni tih te hi testimony ka hmu a. Keini chu kan pen lawk lawk a, kan kal lawk lawk a, tun leh tuna hlawhtling mai kan tum a. Mahse Lalpan a dawn thleng zawka hi min lo siam qualify hi tum thin a, a dawn thleng zawk hi Lalpan min lo siam rem thin. Engvang maw min hmutu Lalpa nih tlat avangin Lalpa hming fun rawh se. Chuvangin Josefa hmutu Pathiana khan min hmu a hmu che ni tih hi zananah hre thar ila. Lalpan min hmu tih hretu kan ni a, Lalpa duh zawng te Lalpa huat zawng hawtu kan nih zel theihna turin Lalpa mit chu hmun tin a awm a, thil tha leh tha lo a en thla reng thin tih thu hmang hian Lalpa'n a thu kan zat a, mal min sawm sak rawh che. Amen.